Chuanin thla hnih chhung lekin nikuma kan man ai tam number four te pawh kha kan man tawh ni khan ka lo hria report ah te pawh khan chanchinbu lamah khan kan man a te hmel han en ila vaibel chhe tel keng then ni lo tih hi lang reng mai si a, an history han chhui ila khawi lai man thleng dawn tih hriat loh te amaherawh chu a investigation lamah hian a mawhphurtu hi a lian tham deuh hi vawiin ni thleng hian man kan la nei thei lo hi a mak ka ti a. A hnar kaitu hi chuan awm turah ka ngai a, a reh leh mai thin a, vei bel chhe sawmtel man te thawk leh khatah kan han man a, an man a te hmel han en ila, khawi atang mahin khatiang procurement kha an nei thei dawn lo tih hriat reng ni si a kha, an kaikuang leh an thlun zawm a te hianin sorkar lamah emaw thil ti thei deuh te ah hian zawm an nei em mawn chu aw tih ngaihdan hi engemaw chenah a awm thin a, Champhai chhuak kan ni a, Champhai pa ka ni a, a hnar kaitu deuh te pawh a han ni a, khing laiah te pawh kan thlir a, kan zawng nasa a. Pawi deuh mai chu kan han man ve an chhun chhun te pawh hetah law and judicial te nen pawh lo inkaihhnawih leh zel mai a, prosecution lamah hian kan fail em aw a tih theih a. Government advocates ho te, public prosecutor ho te, narcotics chang bik te, titi tlang thang kan han hriat hian awm nuam ti deuh bik te, thil ti thei deuh te pawh kan awm fo ni te pawh hian a lang a. Hei hian kawh zawn thui tak a nei niin a lang a. Kan prosecute hlei thei lova, zel kan tan tir hlei thei lova, a kaikuang kan chhui hlei thei bawk si lova. Aw le, Zoram mipui au aw ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Mla zawng zawng te nupa leh an ngaih pawimawh number one theuh te Chief Minister zanriah buatsaih hun hmanna chu a kalphung thar hle mai. A tawp tawngtaina kha Chief Minister ngei hmang se ka lo ti a, Pu Marovan a hmang kha tha lo ka tihna a ni lo ania. Chief Minister ngei hmang se a tha ka ti ve mai mai ania. Pathian lo chuan engmah lo mai kan ni vek a, Pathian beltu kan nih tak tak a ngai a ni tih hi kan ram hruaitute hian hre reng rawh se. Lalpan khawpuia ven lo chuan a vengtute kan thawk rim thlawn. Kan Zoram tichhetute chu mipui ni lovin ram hruaitute an ni. Mipui min hruai sual, min hruai tha leh rawh se. Mister Mipui. Zoram mipui rorelna dik duhtute chibai tha ber ka buk a che u. Mnf ho kum nga hnuah sorkar leh an inring tih hi engtin nge an sawi ngam zawk le? An sorkar laia Pu Zoramthanga dawt sawi tam zia te, party in duhsakna u chuak lutuk te, an lei bangah lutuk te, Unaute pawisa benga dah te, Arakan-a hnam sipai chanvo tha chang tura thlem thlu a, vawiin thlenga Pamra ho hrilhai lutuk leh rilruna vawng vawnga siamtute hi mnf sorkar kha an ni a, Congress sorkarnaah khan Pamra ho an lawm zawk daih nih kha. Tunah zpm Pu Duhoma Chief Minister na hnuaiah beiseina sang tak an nei thar leh ta zawk bawk a nih hi. Mnf ho hi zaka kimki tlawk tlawk tur an ni asin. Pu Zorama hian hnam runah dawt a sawi hreh hek lo. Thil ni thei hauh lo tur a thutak sawi hmiah hmiah ngam te hi Pathian zah lohna tawp khawk a ni. Mihring hmaah thu a sawi emaw tih hi Pathian hmaah a sawi a ni tih hi lo hre tawh teh se. Kum nga hnua mla inthlan leh ah chuan an nil chiang tawh ngawt ang. Pu Lalzirliana'n Pu Ngunlianchunga hnena Assembly session-a an bai bai hun laia inhmel kan hmu tawh dawn lo a tih te kha amah zawk kha mumang pawh a tluk ta si lo va, zahna chang hre tak maw? A pu Babutea nen Pindan chhungrilah lut sela, sual thupa chawiin tawngtai rawh se. Immanuela pu. Pu Editor, zpm sorkar atang hian thil duhawm tak tak kan hmu chho zel a, petrol leh diesel man a tla hniam leh ta, kan va lawm thin em? Company thil a lawm ti tawk awm mah se, mnf sorkar lai khan a sang zawng hlirin a chho a nih kha. Zpm sorkar tluang takin kal zel rawh se. By Mauro Kela. Ka pu, he channel i siam avang hian lawmthu ka hrilh hmasa duh che. Tun tum kan sorkar thar zet zawng a dan a dang e. Term hmasa lam inthlanah mla an han tling a, an van hausa dawn em tih leh an chhungkaw kual ho inla vip nghal em em thin te kha kan la hre thei vek awm e. Tunah zawng an han tling a, an ei ru dawn lo tih kan hmuh hian a tlinga te pawh kan khawngaih zawmah zawk hi a ang ka ti a, kan tawngtai pui ta mawlh mawlh mai. Chhung inkhawm thlenga kan ram hruaitute kan han tawngtai pui ta mai te hi a va ropui em? Budget session lah term danga kan nu leh pa ten an en pawh a, a bengchheng a ninawm kan tih thin pawh tun tumah erawh kan en lo phal ta lo va, a va mak em? Zoram thar hi kan tem tan a ni ber e. Kan Chief Minister ka pu duh laia hi kum za chuang dam se ka va ti em? Ka fate la te tak tak te ho hian dik taka a rorelna hi an hmu ve hman lo ang tih hi ka hlau ber e. Pu Editor, i channel kal tlang hian Zoram mipui zawng zawng hian kan ram hruaitute tan hian i tawngtai mawlh mawlh ang u tih hi ka rawn ngen nawn leh e. Kan lei van tirh koh te an ni si. Daniel-a nu. Mihring hlutna, lehkha zir sang ve si, a tha leh tha lo, a dik leh dik lo kan thliar thiam loh chuan a thlawn a ni. Pawisa neih teuh si, tang hma sial tak chunga mahni tang hma chauh ngaihtuah te hi a thlawn mai a ni. Hriatna zau tak, hawi zau tak anga lang, midang hriat thiamna leh lainatna nei lo chu a thlawn mai a ni. Eng anga hmeltha pawh ni se, midangte mihring anga a en theih loh chuan a thlawn mai a ni. Eng ang pawhin zir sang mah se, midang thusawi a hlut thiam loh chuan a thlawn mai a ni. Eng ang pawha hnathawk nasa ni mah se, dikna a neih loh chuan a thlawn mai a ni. Eng ang pawhin fing thiam mah se, midang ngaihhlutna chang a hriat loh chuan a thlawn mai a ni. Eng ang pawhin thu sawi thin mah se, midang mittui tlakna chaw a ei chuan a thlawn mai a ni. Eng ang pawhin dikna ngaina pawh ni se, a dik lohna sawipui theih a nih loh chuan a thlawn mai a ni. Tak takah chuan mihring hlutna hi thluak thatna a innghat lo a ni. Mihring hlutna chu midang chungah lainatna thinlung, ngaihsakna rilru, hriatthiamna thinlung, thilpek tanpuina kut, a tha zawnga thil thlir thiam, a eng zawnga thil hmu thiam, hawihhawm taka tawng thin mi an ni e. Engvang nge tih chuan mifing engzat pawh awm mah se Mi tha a nawm loh chuan dikna a thlawk bo va, mihringte khawsakna nun kawngah remna leh muanna reng a awm thei thin lo. Remna siamtute chu an enga thawl e, Pathian fa vuahin an la awm dawn si a. By Zira. Tun hma deuh khan kan ram than mawh bawk hi eng chiah nge, tunge mawh phur ber tih thu kha a lang zauh thin a. Tun hma atanga ka ngaih ve dan, tun thleng pawha ka la sawhsawn loh ka han sawi ve mai mai teh ang. Kan ram than mawh bawkah hian mipui nge, sorkar officer lian nge, kan assembly-a roreltute hi mawhphur ber le, ka ngaihdanah chuan a hmasa berah Ram rorel khawla thu tura kan thlantlin te hi an ni. A dawt lehah chuan sorkar hnathawk, a lian a te te hi an ni. A pathumnaah chuan mipui kan ni. Kan ram rorel khawla thu te hian kan ram pumpui mipui sum hmang turin thuneihna sang tak an nei a. Kan sorkar hnathawk hlawh leh kan ram development sum Mipui pawisa hmanna tur zawng zawng an sem darh thin a, development sum hman that leh that loh thuah pawh an thuneihna a ni. Ministry-in a ruahmanna bawhzuia tihhlawhtlin chu sorkar hnathawkte chanvo a ni a, hna kalphung, a chhiat leh that en zui pawh sorkar hnathawkte hna a ni. Mipui chuan sorkar thupek zawma rinawm tak leh theihtawpa tha taka thawh kha kan hna a ni. Chuti chuan tun hmaa rorelna mumal lo leh a chhiat a thata mawhphurtu ber pawh hre thei mang lo hiala ka nawm thinna chhan kha sorkar rorelna mumal kan lo neih ngai lo vang chauh a lo ni ber mai tih a lang fiah ta. Tunah erawh zpm an sorkar hun rei lo te chhung pawh hian mipui rilru suk thlek pawh a danglam ta a, kalphung tha leh dik te, Kil thum atanga kan mawhphur theuh dan te a ri ruangin a lang ta uar ni ber hian ka hria. Ram thatna leh chhiatna ah mawhphurtu ber chu sorkarna fung vuantute an lo ni e. A tuate pawhin kan dinhmun ang zelah dikna vawnga taima taka kan hmazawn theuhah kan thaw erawh a ngai. By BLZ. Ka pu, mipui au aw kal tlang hian ka lo au chhuak ve leh teh ang aw. Zoram mipui au aw a mi thenkhatin zu hi kan khap rem dawn chuang si lo a, sorkar hian zu zuar mai se tia thurawn ni awm tak leh tha awm tak hi kan sawi tam ta hle mai a, Kristian ram inti chung si a zu zuar nih hi Pathian zah lohna leh hnam mualphona, Pathian pawisawiina leh Setana lawm zawng a nih tih hi kan ngaihtuah chiang lovin ka hre tlat. Zu hian chhungkua leh mimal tan chhiatna tam tak a hring chhuak tawh a. Zu mana sorkar sum tihpun te, zu avanga ram hmasawn ai chuan Lalpa ṭih avanga retheih hi Lalpana lawm zawk ka ring tlat. Zu ṭha in avangin chhungkua a phui si chuang lo a, chhungkua a hlim phah chuang lo. Zu ṭha in avangin khawtlanga inremna a thleng chuang lo. Eng anga tha pawh ni se mi mawl chu a mawl reng ang. Chuvangin zu leh sual hi chu khawvel awm chhung chuan ringtute chuan kan do zel tur a ni dawn lawm ni? Kristian, chanchin tha hriltu hnam hian zu hi sorkar hian zuar ta se khawi ram leh hnam hian nge kan chanchin tha hril hi awi duang le? Ram leh hnam dinchhuahna tur chuan Lalpa Pathian kan ṭih a, A thu kan awi hi a ni. Kan Bible kan en chuan a thenawm hnena zu intur petu chung chu a pik e tih kan hmu. Hawh u, Lalpa duhzawng ti turin sual hmanrua hi i do zel zawk ang u. Becky Pu Thingtlang. Zoram mipui au aw vul zel rawh se. Pu Editor, i channel kal tlang hian he thu hi ka han au chhuahpui leh teh ang. Zofa te hi khawvel hriata kan lo din chhuah ve na tur hi political party ah a awm lo a nih tih hi kan hriat thiam a hun tawh tak zet a ni. Mizo Union Party te, PC Party te, Congress Party te, mnf Party te, Heng te hian kum tam tak kan ram enkawlin hna an lo thawk tawh thin a, tuna kan ram dinhmun chu kan hriat ang hi a ni ta a ni. Tunah hian zpm party ten kan ram leh hnam tan hna an thawk ve tan ta a, anni pawh hian kan ram leh hnam intodelh a Khawvel hriata kan lo dinchhuah ve na tur chu zpm party ah ni lovin Pathian ṭihna nun nena hna thawh a, Pathianin kan ram leilung hauhsakna kan tana a lo dah te hi hai chhuak a, Pathian malsawm tlaka rorelna dik, Bible thianghlima rorelna an kalpui ngam phawt chuan chu ngei chu kan ram leh hnam a lo dinchhuahna tur chu a lo ni zawk a ni tih hi lo hre mawlh teh se. Zama Hmar Pakhuangte.